Lavender bung riatna. Min ngai pawimawh lo zet a, Zonunmawii kal nal nal chu um zuiin a pindanah chuan a nawrin ka nawr lut a, a teu hlar mai. Zak thei lo pa min thlah nghal rawh a ti tuar a, a bag pawh a per lawp thei. Chhuak rawh tih leh pahin kalsawn a tum a, mahse banah ka vuan bet nghal a. Zonunmawi, eng ang hmeichhia ngei nih nimin lawkah khai bial pathita avangin i tap a. Tunah mipa dang leh maw ka ti ve ta ngat a, hmeichhia nih pawh ka ring hlel rum rum tawh. Min thlah rawh, i lo inrawlhna tur pakhat mah awm lo, tiin tal chhuah tumin a tang a, thlah mai ka tum lo. Keimah avanga a puh tlat te khan nuam lo tihna min neih tir hman hial a. Ni khat pawh la ral em lova hetiang mai maia min khawsak khum leh hi ka palzam thei bik lo a ni. Ngaithla rawh, khai bialpa a dawih zep luat avanga mahni nunna pawh la ngamtu avang khan Mahni inthiam lohna te min neih tir khang lang a. Tunah chuan ka hre tawh, nang ang hmeichhia chu tu mipa mah hian an kawp rei peih hauh lo ang che. Hetiang a i awm dan a hriat vang hi ni ngei ang, kha hnam dang pa pawh kha intihhlum. Nep lutuk ka ti leh ngat a. Ka nui chu run ve hle niang a kut lehlama min rawn beng letin a na hrep leh nghal a. Ka lo inrin loh vang zawk te pawh niang. Hmela, khai hmui bawlhhlawh khan a chanchin pawh sawi ve reng reng suh. A chanchin sawi pha ve tur pawh i ni lo, tia min rawn sual zuiin mipa tha chu engti kawng mahin min hneh ngaihna a awm chuang lo a. Ngawi teh, hmeichhia i nih hi. Ramhuai tuna i mipa awmpui dan te kha zah pawi zak chhin eih lo mi. Vawikhat pawh he in leh chhe vela ka hmu dun leh cheu nih chuan ka nihna dik tak ka hmuh tir ang che tiin ka thlah a. Ka thinrim luat a, ka hah viau a ni. Zonunmawi chu a thin ter tek a thawk laklawh ni tur nge ni a ngawi zui mai lo a. Min bengin ka awmah chuan min nem dawr a, I lo ngaihtuah buai ve ngai lo, ka thu thuin ka awm ang. Thu min pe hlek suh, engvangin nge ka mipa awmpui thu a i lo buai ve a tia min melhin min din hnaih zui a. A mitmeng chu mei alh ang mai a ni. Min en kar chunga nang hi i thi ka ni lo maw? a rawn ti chu za lo zetin ka nui ringawt a. Khatia kan infawp vel kha hmuh hreawm i lo ti em ni? Nge khapa ai khan nangmahni zawk lah i ti? Ka hriat loh ring duh suh i thi ka nih kha ti a min din chilhin hnai set sawtah min melh ralh a, tun lawka mitmeng thinrimna ang mai kha a awm leh tawh lo. Min hnaih chilh em avang leh a mitmeng hriatthiam har zet avang chuan mipa ka nihna atang chauh a Chhuak thei tisa thil tak chu ka dang hman lo. A hmui fawh rem zetah chuan ka fawh sak ta chawt a, a tal nasa lutuk chu a hmui a seh sakin ka inla hrang chiah chu Zonunmawi hmuai hnuai lam ti ser ser chuan ka mit a la hmasa ber a. Min ben leh tumna kut chu lo man sakin a hnung lamah ka herh beh sak nghal a, kan taksa insi chet avang chuan a tal zui rei lo khawp mai. Min thlah nghal rawh tiin a che leh a, a chet nat leh a ban chuan na tih hre ve karin a tal tha ngam lo chu ka lawm a tla ka ti mai, ka nui zui hak a. Amah ti lui pah nih fawmin a beng bulah chuan ka kun hniam a, a lo thle sawn rang kher mai. Ka thik leh thik loh chu i la hre duh em? ka ti zui a, ka thinrim tawh hran lo. A teuh lo chhuak nghal rawh tih pahin keipawh ka thlah zui nghal bawk. Ka thlah rual a, a hmui chu tawk zauhin min melh khai khai a, keiin engmah thleng lo ang maiin ka lo en bawk nen lungni vak lo tih hriat taka insawh nghawng nghawng chungin Zonunmawi chu bathroom ah lut zui daih a, keipawh chhuak zui ve nghalin ka pindan lam ka pan zui bawk. Zonunmawi POV Inhnial thawm leh invin tuar tuar lo chhuahna lam pan chuan ka kal zel a, ka dawr hi a len ve thawkhat avangin ka va hmu mai thei lo. Boss, he lamah hian tia hnathawk pakhatin min lo kawhhmuhna lam ka pan rual chuan Zodinpuia nau Tluangpui leh hmeichhe pakhat hi an lo invin tuar tuar a. Chhungkaw chungchang thleng thleng an kai zel avangin security ho hnenah chuan theh chhuak ve ve turin ka hrilh a, Tluangpui mita min huatna mawlh chu hmuh nuam tak a ni. Tu pawh buaina siam an awm chuan ka thupek kher ngai chang lovin theh chhuak zel ang cheu tia Hnathawk ho ka hrilh hnu chuan office lam ka pan leh nghal a. Chutiang mah ngaihtuah lem lo ka kal chu khawi lam atang rawn lang nge ka hre lo. Tluangpui chuan min rawn nek dawr a, ka petekna lamah dawr bungrua chu ka delh tlu rem rum a. Thawh lawk a khawih let mai chu ka duh a, mahse ka nak thla vel rawn na ut ut avang chuan ka che lawk thei lo. Boss ina em? tia security guard pakhatin min rawn biakna pawh chu ka chhang thei mai lo a. Min rawn bawr laih laih a, min tung tho a, ka nak bawr vel lo chu Na dang ka nei hran lo. Boss, min ngaidam rawh, min nam thut a, ka dang hman lo ni, tiin security guard chuan Vantluangpui chu A melh ran ran a, intih cham hmel taka khabe a pho vah te chu a nep zel lantirna tih reng a inhre lo ni. Helai hmun atang hian chhuak nghal rawh, kut ka thawh ve hma hian tih pahin thawk ka la kawk a, min thlir tawn tam avangin ka la insum hram a ni. Ka hnathawk te chauh awm ni se thisen ka chhuah loh tak a. Sawi lo pawh ni la ka chhuak ang, i inlak chapo viau nei ka tan engmah ni ve lo aw. Heng thil i neih ho muang changa kan laksak hunah che chuan bawk khupin ka hmaah hian i la kun ngei ang tiin a nui ve khang lang a. Vai tawnga eng emaw sawi zawm lehin mi zawng zawng mit chu ka chunga fu thup tawh. Eng thu nge sawi ka hre lo, mahse, thu pangai chu ni lo tih ka hre thung. Vantluangpui chhuak chiah tia eng thu nge sawi a tih pahin ka hawi kual a, Zawh bik pawh ka nei lo. Boss eng lo i a sawi chu he nu hian ka u pasalah neiin kan ro leh sum te min chhuhsak vek tumin dawt ten min phuh kual a, ka u chu mipa danga kawpsan leh bawk a. Ka u ka lainat vangin hetah hian thu rawn sawipui turin ka lo kal a, mahse ni chuan min lo theh chhuak nghal a nih hi a ti. Chu zawng chu sawi Trida ka hmeichhe pakhatin a tih chuan ka thinrim lutuk chu ka nui tawi tak ringawt. Mahse Vantluangpui hian a let leh lam tur hi ngaihtuah thleng pha se, khatiang khan min tawng khum lo tur a nia. Ka ngawih bopui mai mai dawn hauh si lo. Awm nuam zan lo chung chuan ni chu ka hmang zo ve leh hram a, ka nak bawr mawlh mai chu a zual telh telh emaw tih tur a ni. Ka pu in zanriah ei tura min sawm avangin In lam ka pan a, ka piin min lo hmuh rual chuan min lo lawm thiam leh ber a. Asanga leh Samuela awm tawh lo erawh tlem chuan a hreawm ve deuh. Samuela chu Mizoram lamah letin ka pi erawh chuan min la champui reng a. Mahse, a awm rei tawhin ka ring lo. Nunu, nizan ka mumangah nautei lo nei sin, phir an nia. Nui kur kur chunga biak siaman a rawn tih chuan ka melh thip nasa mai. Min fiam tih hre mai la, chutiang zawng kher a infiam chu ka duh lo. A tawpna ni rawh se, fiamthu pawhin i sawi leh nih chuan helai hmun atang hian ka thawn bo ang che ka ti deuh hmak a. Ka thu tak zia hmuhin a nui lai pawh tawp chiang kher mai. Ka ka cousin Biaksiama hi Engineering College ah zirlai a ni a, chawlhma rawn haw lawk a ni. Mi phawk tak leh bengchheng tak a ni a, a bulah tumah kan khawsa rei peih ngai meuh lo. Ka zirlai ka zawh hunah chuan ka kal bo daih ang, phun nung nung chung chuan a rawn ti leh chu ka hawi let rang kher mai. An ner suk chu ka hmu leh hman hram bawk nen ka pan nghal a, min zah vang nge min hlauh vang ka hre lo, a mitmeng chu a khup zal zal mai. Eng mawi sawi kha? Tun dinhmun i thlen theih nan hian ka pu hian tihsak lo che nei em? Midang zawng a duhthlan hna kan thawh laiin nangni unau chuan in duhthlanna in hmang a, chutiang chuan a kaltir cheu a, a thatna rulh lek a hnekin tlanbo san te i lo tum a maw? Hei hi hre rawh Lalbiaksiam. I u ka awm chhung chu chutiang thil i ti ngai lo ang. I duh chuan min en chhin dawn nia. Khawlaia kut dawh turin ka siam ang che ka ti zui a. Thinrimna nei sa bawk nen Albiak siama chu ka haw hlur hi ni ringawt. Zanriah kan ki lai te chuan ka pu nen chauh kan titi dun a, midang zawng erawh an ngawi thap thung. Ka haw dawnah ka piin thu tha pui pui ka beng lehlama chhuak leh vek tur te chu min han fah leh rih. Ka hlawkpui lo zia te hria se min hrilh peih reng hi ka ring tawh lo a ni. In ka thlen chuan Dariat a pel awr a, duai chuan ka haw hma deuh hretin ka hria. Pi, lo va haw hma ve, inchhung ka luh rual chuan Anitai chuan min lo be vat a, chhang lovin ka melh ringawt a. Chawi ei tawh em, pu pawh Janin chu rawn haw hma lutuk tih bawrh bawrh pah chuan bung bel vel chu khawih rawk rawk a. I thawm dim rawh, tuilum i nei em? ka ti ram hmak thung. Awmpui mai mai ni si hi ka duh aiin min pal zam mah mah tawhin ka hria. Kan dinhmun inthlau lutuk te hi hrilh nawn kher a phut zawk nge ni? Kan chhiahhlawh, kan sum hmanga ei leh bar hmu ve mai mai a ni a. Duh aiin a ngam pasawt riau. Aw nei e, in tur i duh mi? Ka lo thli chhuak ang aw a rawn ti leh zawt zawt a, ka melh deuh hrawk a. Ka sawi hma hma hetiang min chhan a hmang thin hi nia ka huat em em bawk chu. Anita, kei hi he ina hotu ka nih hi hre em? Bani duh loh chuan tawng tlem la, ka thusawi ngaithla hmasa thin tawh ang che. Tuilum chu bowl lianah dah la ka pindanah rawn chawi lut nghal ang che tih leh pindan lam pansan ka rual a. Vawiin ka hun hman dan teh hrep chuan nilengin min ti thinrim a, puak chhuak huk thei ni sela chutianga awm chu ka duh viau a ni. Ka kawngkhar chum dawt dawt thawmah chuan ka harh chiang kher mai. Khua la var loh tih hriat takin ka tukverh zawn te chu la thim khup a, sana ka en chuan zing lam dar thum chu a pel tawh. Ka kawngkhar ri leh dawt dawt ah chuan inperh tho in ngaihtuahna mumal pawh hmang lo chuan ka hawng zui a. Zodinpuia hmel chang ul nen kan han inhmachhawn tak ah chuan ka meng fiah nghal kawk in ka hria. Hmanzan thil thleng atang khan tun hi zan lina chiah a ni a, kan inhmuh lehna awm chhun ni maiin ka hria. Hei hi sawi fiah rawh tih leh ka pindan chhung lama min nawr lutin kawngkhar chu khar zui a, a lehkha ken ka hmuh chu ka nui zui hak mai. Zonunmawi, fiamthu ka thawi mawi ti em ni? rawn tiin a thinrim hmel em em a, kei lain ka hlau der mai bawk si lo. A thinrim zual sauh nge tawngkam chhe zet phuh chhuakin a vei kual vut vut a. Insum chu a tum ve hlein ka hria. Eng dang a ni lo, a nau, a hmangaih leh a enkawl seilen ve ngei Vantluangpui lakah FIR ka theh lut miau a ni. Engtinge a pangai theih reng ang ni? Vantluangpui chungchangah kher hi chuan finfiahna leh thuhretu ka nei tha bawk a. Zodinpuia chu cho ar ar tak hi ka ni ringawt. Sawifiah rawh tih leh min hnaih a rual a, kan insan hleih lutuk lo na chu kei aia san zawk miau vangin ka chhoh melh lo thei lo. I hmuh leh i hriat ang kha ni mai, court ah kan inhmu dawn nia tiin ka hmai chu ka dak deuh vah a. Court in hremna pek hun tura ka tih dan tur nen lam ka lo inruahman fel diam tawh tih hre ngat se min sawi sa hlum duh mai thei ni. Chhuak rawh. Mi hahchawlh lai tih buai hi i hobby nge i pu zirtir zawk che tia ka mit ko ka san khum hnuah awmsawn tuma ka pen rual chuan ka ban bulah rawn vuan a min pawt let nawk a. Ka taksa che deuh thut vang nge ka hre lo ka nakna chu a rawn lang zawk mai tum loh deuhin ka thu zui hnawk a. Engati nge tih leh Zodinpuia chuan ka nak veilam ka dawm mekna zawn chu ka inrin hmain a rawn hlim chho pawk a, kawr bah chauh ka ha bawk nen ka teu ngang mai. Kal sawn rawh tih pahin ka nem a, mahse che sawn lo. Ka taksa sir lam chu en reng a, a hmel lan dan chu ka sawi thiam lo. Pawi tihna ka hmu lo va, mahse lawmna hmel pawh ka hmu chuang lo. Zodinpui, kal sawn rawh, a na nia ka ti leh a. Ka thut dan inherh deuh chuan ka nak chu a tina deuh tlat a. Mawng hawlh ang maiin Zodinpuia chu tho thur a, nichin ang khan engmah la sawi lo. Min en reng ringawt a, ka fiahna te engtin nge tih chhiat te tum dawn tih vel a ngaihtuah ni ngei ang. Chhuak rawh ka mu duh, chuan hei hre rawh, ka phalna la hmasa loin ka pindan ah in rawn lut ve tawh suh. Mi hrangin ka thil an hnaih hi ka ngaina lo teh mai nia. Ka ti zui a, min chhan tum a, a ang zuau chu a tawp leh rih a. Mu rawh, naktukah kan inbe dawn nia tiin a chhuak zui ve mai a. A ve lutuk a, inbiak a min vau zam a tum a nih chuan amah zawk pawhi ka khing let hreh hauh lo. Chuti ni lova case hi sut leh tura min ti nih pawhin sualna thup bo sak tuma puiin ka hek let leh thei tih ka hre ve kar a. Tikhan rilru hah leh mang ang khan hun va hmang mawlh teh se. Inbia ang, kawngkhar ka chhuak tur Zodinpuia aw ka hriat ruala dingin ka leh hawi a. Ani pawh chhuah inpeih diamin a lo induang fel tawh. Sawi tur ka nei hleinem, tih pahin ka inher a, mahse pen khat pawh ka pen hman lo. Ka hmaah chuan min din khalh a, keima'n ka nei lo, a ti bul hmak a. Ngaithla turin hun ka nei lo, tih leh ngat pahin nek sawn ka tum chu ka hlawhchham chiang kher mai. Ka ban bula min manin min nem let dawr a, chutih rual chuan ka nak pawh a rawn na leh zawk. I hlau em ni? ka tih khum sak chuan thip zet hian min en a, ka thusawi chu dawnsawn a harsa ve hret aniang. A nih, i hlau lo ah ngai ta ila, kan kal dun hial dawn em ni? Vawiin chu i driver ah ka lo tang ang a, khati ber bur a car i khalh chuan nangmah zawk hian case i awrh haw leh ang tih te pawh hlauhawm zawk alawm ka tih mek lai chuan a phone lo ri avangin a mit chu a la sawn ve hram a, mahse kawngkhar a din tlat avangin chhuah erawh ka la chhuak thei chuang lo. Ka hria, ka kutah dah rawh tia min melhin a phone chu a hang up zui a. Ka driver chu han ni ta che tih leh chhuah rual a, ka hamhaih lutuk chu kal mai nachang pawh ka hre lo. Court kan thlen thleng chuan Zodinpuia chu ngawi reng a, a lan dan erawh ti fuh intih hmel zet hian a inthlak a, ka zep lo, ka awm a ti nuam chiah tawh lo zawk. Ka lawyer in thil thlen dan leh ka pem lai te cctv camera footage te court hmaah chuan a phawrh vek a, Zodinpuia thu ngawi reng leh Ngawi kur mai chuan min ti hamhaih reng tho a, a kut pakhat dawhkan a nghatin pen chu a khal neuh neuh a, ka lawyer thusawi lai chu ngaihnawm tih hmel zet hian a thlir reng a. Judge in Zodinpuia sawi tur a neih leh neih lo zawh chuan Zodinpuia chuan min rawn melh a, mit min siai zeuh a. Intha zo zet a rawn ding chhuakin sawi tur a neih loh thu leh a client chu thiam lo zawk a ni tih a pawm thu chiang kek kawkin a sawi a, mahse la duh tawk lo. Your Honour, chiang takin cctv footage kha en la. Ka tah khan ka client Vantluangpui khan Pi Zonunmawii hi pasal nei chuang kawp lai nei niin a pasal rosum chhuhsak vek tum angin a sawi a. Khawngaihin Pi Zonunmawii hi thu zawh fiahna box ah hian rawn dingin. He thu hi dik nge dik lo tih rawn nem nghet tura koh chhuah ka duh ni. Ka client hian dawtin a lo pu nih chuan ka tanna lama dik lo tihna a ni a. Mi dikna chanvo nei tura beitu ka ni angin ka client ngei pawh hi case awrh tir a ngai nih pawhin dikna lam chu ka tang zel ang a rawn tih chuan mipui phun mur murin a zui zat a. Zodinpuia hmela khakna lang chhuak chu lih sak ka chak ngawih ngawih. Pi Zonun, pasal i neih awm kan lo hre hauh lo a, ka client thusawi leh a puhna che khan sawi tur i nei em? tiin Zodinpuia chuan min en a. Kan inneihna kha court lehkha mai chauh a ni a, kan chhungte lo chuan kan innei tih pawh an hre lo. He mihring hian eng game nge khel a tum teh hrep ni? Aw, pasal chu ka nei lawm, a bak kha chu dawt vek a ni. A mitah tak en let kar chung hian ka ti let ve bawk a, Zodinpuia nui suk chu hnek pawp mai ka duh. I chiang maw, Your Honour, heng thlalak te in en la? Thian satliah mai chu niin i hria em? Mahse, kha chu Pi Zonuni mimal nun a ni a, kan sawi thei awm lo. Chuan video clip pakhat i hmaah khan a awm a, ka tah khan Pi Zonuni hian a customer te mawi lo taka bia in security hnuh chhuah tir a, chumi hnuah ka client Vantluangpui kha an kai dawr dawr tih i hmu ang. Khatan buaina erawh chhungkaw thil a nih vangin sawi lan erawh ka tum lo. Chumi hnuah tlan chhe zuiin tikhan Pi Zonuni kha tihpalh liau liauin a va sut tlu ta a, tia min rawn en lehin, Your Honour, mihring hian thinrimna hmachhawn dan hrang hrang kan nei a. Khatia tihpalh thila ka client in a va sut takah chuan a unaupa vang leh Pi Zonunin engmah thu zawt chiang hmasa lova nawr chhuah vang khan a lungawi lohna leh thinrimna te chu lantir ta angah kan ngai thei ang. Ka client pawh hi a thiam ka ti lo. A unaupa thla vanga hauhna lamah a tawngkam a lo duh tui lo pawh ni thei. Ka duh chu hremna tur hi chiang taka ngaihtuah turin ka duh che. Kha zawng kha a ni e Your Honour tiin thutna lam a pan a, kei pawh ka kalsawn zui nghal. Mipui thutkhawmna a Vantluangpui ver ther zeta min nuih sawh ka hmuh chuan ka puak keh mai dawnin ka hria. Judge chuan bungraw chhe ho man atan zangna dawmna pawisa chawi tura tiin rorel chu a ti tawp a, awih harsa ka ti viau. Zodinpuia lam ka hawi chu hnehtu chan chang ni awm taka hawi vahin min rawn pan hnai a, ka lo inhum ruh nasa lutuk chu ka ben mai loh nan ka insum hram hram a ni. Pawnah ka lo nghak ang che, i pu ten hetiang thil i tihna chhan hian hre duh nia, tih pahin a kalsawn zui a, zui ve nghal mai loh chu tih theih ka nei lo. Ngawi renga tlanin Pu Hlira in kan thleng a, pawna ka pu motor leh motor dang inhung thapah chuan an awm kim viauin ka ring bawk. A theih lai khan case kha la let la tha tur, Zodinpuia'n car kawngkhar hawnga tih rual chuan um zuiin, Kha thil avang khan i chak ta tihna a ni reng reng lo. Thu dik engkim hre chunga hetiang thil i tih hi i la inchhir ve khawp ang. Dikna tan ber ang te khan i insawi ve bawk a, zak ngawih ngawih rawh, ka ti that a. Ka thusawi te chu ngai pawimawh ang pawhin a awm duh hauh lo. Mahse he thil ai chuan ka dik zawk a, engti kawng mahin ka dinna hi ka sawhsawn lo bawk ang. Pu Hlira in kan thleng chu kan nu leh pa te leh kan pu te ho chuan lo awm thup a. Ka pu hmela thinrimna ka hmuh chuan ka zam chhe nghal derin ka hria. Thu rawh u, in khawsak dan chuan min ti zak khawp mai. Puitling taka in awm dun theih rin laia hetiang naupang chhe thil lutuk avanga court hial thlen hi ching nawn tawh suh u. Pu Hlira chuan nghet churh hian a ti a, a thinrim ve viau chuan ka hria. Mahse, a ni thinrimna ai chuan ka pu thinrim hi ka hlau daih zawk. Nunu, heng thlalak te enge awmzia? Insawifiahna tur i nei em? a rawn tih rual chuan dawhkana paih darh thlalak ho chu ka en vat a. Ka thinrim chu awmngaihna pawh ka hre tawh lo. Steven-a nen kan thian tha em em. Steven-a boral thut avanga min ngaihtuah a rawn zin ve vang vang. Andrea hnena kan thlalak tam tham zet hi a ni. Andrea hi chu ka thianpa bik liau liau a nih avangin kan inpawhin kan inkar pawh a tha a. Inngaihzawn chu sawi loh induh chhinna pawh kan inkarah hian a awm ngai lo. Ka thianpa nih hi ti thei tawkin Zodinpuia chu ka en leh a, min hre lo der hmak tawh. Insawifiah tura min tih vangin a him chin zawng ka sawi vek a, mahse tuamah chuan min rin hmel loh khawp mai. An ni rinna ai chuan ka pu hian min ring se, ka chungah thinrim lo se, chu bak beisei ka nei lo. Engpawh ni se, i thian tha lo nih pawhin pasal i nei tawh a, thlah ang che. Hetiang thu hi ka hre leh nih chuan ka rosumai hmingawmna hi ka nawt reh ang. Chutiang bawkin Adina pawh kal tawh rawh u ti zui zatin Pu Hlira chu a tho zui hmak a. Ka pu chuan lung ni lo fiamin Melina kalsawn zui hmak bawk a, ka rilru chu na tak zet a ni. Bawihte kal tawh rawh u, tap reng reng suh. Ka fanu huaisen i nih kha ka ring tlat che nia. Ka nu in a kalsawn dawn a rawn tih leh bak chu tumah min be zui lo va. Ka awmdan chu sawifiah ngaihna pawh ka hre lo. Ka taksa chhungril lam chu a na a, ka vai chhulh mai. I ril a ṭam em? In lam pana kan tlan lai chuan Zodinpuia chuan a ti a. Ka thinrim leh ka lungawi loh em avang chuan hria ang pawhin ka awm lo. Ka phone ka khawih san hmak a, vawiina min tih thang tlawm lutuk leh nichin thil thleng te kha ka rilruah hian a cham reng a, thaw pik ngawih ngawih a ni. Zonunmawi, i ril a ṭam em ka tih chu a rawn tih leh chuan ka phone chu dahin ngawi rengin khan khalh rawh ka ti ve bawk a. Ka ṭhutna a insawh nghawng nghawng bak tih theih ka nei si lo. He mihring awm lohna hmuna khawsak bak a chak ka nei lo a ni. Ka bulah lei hmang thiam zet i awm a, ka ngawi reng thei hleinem. Ka awki mil lo zet a dam hian a rawn ti a. Min nuihsawh tih ka hmuh phei chuan accident pawh pawisa lo a sual mai ka duh tawh. I lei kha tan la kawt thler ui vak vai chawm nan ka lo hmang ang ka tih leh chuan an nui duh lek chauh a. A awm lo hran lo. Case ah chakna chang mai la, a lawmman dawngtu erawh ka ni si lo. A tawng thei lutuk anga an zui reng dawn che asin tiin an nui huk huk a. Ka chhang buai peih tawh lo. In kan thlen chuan motor atangin ka chhuk a, Andrea call a rawn lut zui zat a. Nilenga message ka la en lo vangin a mang ang a ni ngei ang. Aw Andre tih leh kawngkhar lam pan ka rual a, ka ngaihtuah ngeiin zing lama message ka la hawn loh chu lo mang ang hman hi lo ni. Ka insawi fiah zung zung a, naktuk lama inhmuh duh thu leh a haw tawh dawn avanga inthlahna ang reng deuh buatsaih sak tura min ngenna ka chhan let dawn lai chuan Zodinpuia chuan ka phone chu a rawn pawt thlain a off zui hmak a. Nang hi hmel ah rawn la rawh tiin laksak tumin ka ban a, ka ban lohna lam zel a lo lek sawnin a kal chhun chu hnungah ka zui dat dat a. Ka vin tuar tuarna te chu ngaithla nge ngaithla lo pawh ka hre lo. Ngawi tawh rawh, bengchheng lutuk. Kha thil vanga buaina neih leh kha i duh em ni? Nge buaina tawh zawh chiah kha i la kham lo zawk? a ti a, min din hnaih nghal ruak a. A kekawr ipte zen lohna lam chuan ka phone chu lek kang pah reng a. Chhang lo a ka ban leh rual chuan lection a rual nghal a. Zanin chuan ni lo e. I pasal ka awm ve reng lai chuan a theih loh. A mit ko min san khum zuk in a rawn ti leh a. Chutia a inring lo lai chu remchangah hmangin a ke ah chuan ka theih tawp tak meuhin ka tum chawrh a. A na tih a tal buai lai chuan chuhin ka phone chu ka laksak zui a, ka pindan lam ka pansan nghal hmak a. Anita inchawlh a lak avangin eitur siam sa awm si lo. Ka inbual zo a, ka sam pawh ka ti ro hmasa thei lo. Ka pum ruak tawh lutuk chuan min tur kal a ni ber ang chu. Inhnawh puar tumin choka ka lut vat a, noodle siam a awlsam ber a ka rin avangin ka siam zui nghal mawlh mawlh a. Kan vawkpui chu a ril lo ṭam hle ni maw tih ri ah chuan hawi pawh ka hawi peih lo. Zodinpuia pawhin min be zui lo chuan a thawm zui rak rak a, amah hnungchhawn zawnga ding ka nih avangin eng nge tih erawh ka hre lo. Kiang lawk teh tia min rawn din hnaih rual chuan I va hneawm tak ka lo ti hlar a, ka thil ei thak bawk nen thinrimna nen a in pawlh mawi khawp mai. Inhnial ka peih lo nia ngawih hun hi hre ve rawh min ti let a, frying pan chu la a, gas hma taka ei ka nih vangin ka awmsawn ve mai a. Rin loh deuhin Zodinpuia chuan ei tur a siam mawlh mawlh a, a rim lah chu a tui hrep leh nghal a, ka thil ei lai tuihna a bo vek dawnin ka hria. Inbe lo chuan kan thil tihah kan bur dun mawlh mawlh a, ka eina ka sil a. Zodinpuia bungbel hman erawh khawihsak ka tum lo. Ka thleng sil zo dawhkana ka phone bana kalsawn ka tum chu chair pakhat lo pawng chhuak chu nek sawn dawrin ka tum hauh loin ka pal tlu ri dawp a, ka tluk zawnga ka nakna zawk avang chuan ka ip chawih nghal bawk. Fimkhur ta che mawle, Zodinpuiin a rawn tih chuan chhan pawh ka chhang thei lo. Tho rawh, tiin min rawn kaihthawh tum a, ka ngei lak loh bawk nena kut chu lo beng sawnin Thlawk bo rawh ka lo ti let er a, ka din chhuah rualin ka nak chu a rawn na leh zawk bawk. Ka kianga chair chu ka vawn chhan lo thei lo. Ka lo en ang, a la na viau ami tih leh ka kawr rawn hlim leh mai tum a, a rawn kun hnaih rual chuan ka tum em em pawh ni loin a hmaiah ka vai ri thlawrh a, keipawh ka phu ve zawk mai. Min khawih suh, i nau kha ka khawih let ve huna lo inrin theih nan Veng tha la tawk tiin ka kalsan zui hmak a, ka pindan ka luh rual a, darthlalang hma ka in en chuan a duh nasa zual chu a lo reh vek tawh a. Mahse ka sawhna lai vel tak chu a la sen deuh khawih fuh chuan a la na ve zek a, chutia ka in en mawlh mawlh lai chuan kawngkhar rawn hawngin Zodinpuia chu a kut a damdawi bawm keng chung hian a rawn lut a. He mihring hi duh aiin ka pindanah hian a ngam pa mah mah. Ding rawh, ka room ah hian rawn lut tawh suh ka tih kha i hre lo mi? I beng a chhet chu ni lo maw tiin ka melh reng a, ka ngeizia leh ka hnezia hi engtinge ka sawifiah dawn ni? Damdawi hi hnawih ang, hna chungchanga inbiak kan ngai bawk tiin ka khumah chuan a thu a. A ni em em tawh lo, Zodinpui chhuak rawh ka tih chu ka hnezia che i hre lo em ni? Ka tih hlawi hlawi chuan mitko san datin, Hria e, i sawi chhuah phei chuan dawr zawn hnih ka dawng reng zawk a ti dut a. Tawngkam ngeiawm taka min chhan phei chuan mipa nia thih thak thlenga insualpui ka chak ber a ni. Anih chuan ka pindanah hian ka lawm vak lo che tih hria ang chu, chhuak nghal rawh tih leh a kianga dah damdawi chu la in ka paih darh a, chu veleh Zodinpuia chu rawn ding thut a, Ramhuai te Lalnu, ka ngaihsakna i dawng hi vannei inti zawk rawh. I hmel hmuh reng hi ka peih bik lo tih hre ta che tiin Damdawi tla darh chu chhar khawm a, kei la inchhuak turin ka lo vin tuar tuar reng bawk. A tawk, ngawih hun hre rawh ka tih kha, kut ka thlak duh mai ang che, tih pahin min melh a. A hmel chu a thim mup mai hian ka hria. A thinrim tur zawk leh lawm lo tur zawk ka niin ka inhre tlat pek a. Thu rawh, hnawih zo vat ila, hna thil a inbiak kan ngai tih tur kan nei bawk. Tlem a aw dam deuh zawk a tiin khumah bawk chuan a rawn thu leh a, Thut ve rawh ka tum lo bur. Naktukah hna chu kan sawi dawn nia, chuan damdawi pawh keimahin ka inhnawih thei. Chhuak vat la ni mai, ka ti let leh a, vin pawh ka vin peih tawh lo. Zodinpuia thaw ri halh chuan min hne zia leh ka luhlulna a hmachhawn avanga kut min thlak a chak zia tih langin ka hria. Hmeichhe luhlul lutuk tih leh min pawt thu hnawkin ka kawr chu a hlim pawk a, chung zawng zawng chu second rei lo te chhunga thleng vek a ni. Che suh, dawh mai mai rawh, awmsawn tuma ka chet rual chuan a rawn ti thawt a. Damdawi leh ka taksa a indai zui zat bawk nen ka che ngam tawh lo hrim hrim zawk. X-ray ti duh em? a rawn tih leh dut rual chuan a hmel en tumin ka hawi vat a. Ani erawh chuan ka nak lam ringawt a lo en kiau thung. A tul lo, i zo tawh em? ka ti sek a. Zonunmawi a rawn ti hmuk a. Min rawn en chuan a mitmeng chu buai deuhin ka hria. Chuan ni chin zawng zawnga ka lo hriat loh biar rim ka hre tel bawk. A tawk, i rui nih kha tiin ka insiam tha nghal a. Zodinpuia chuan min en reng ringawt. Eng tak chu a ngaihtuah leh dawn ni maw? Pu Hlira hotel ah buaina tlem a awm a, mahse mu rawh. Naktukah kan ti mai dawn nia tiin a chhuak zui daih a. He pa awm dan thin pawh i hriatthiam theih a mual pawh ka nei tawh lo. Pi, mu tui em? Coffee ka lo lak nghal ang che aw, Anita-in ka pindan atanga ka chhuah rual chuan a lo ti vat a. Lo la rawh, tiin thutkhawmna lamah kan phei dun a, Zodinpuia pawh lo inchhawp hnawk viau tawh. A la hma tehlul nen khawih tur a tam phian a nih ka ring ve tak tak thei chauh a ni. Hnathawk ho hian hlawh san ten rawn phut a nih hmel a, a va buaithlak ve. Ngawi renga kan awm lai chuan Zodinpuia chuan a rawn ti a, min bia pawh ni chiah lo. Mahse kan buaipui tur zinga mi ni vangin ka lo ngaihven ve lo thei lo a ni. Department hrang hrang atang hian Induhkhawp lohna nasa bawk si a, engtin nge niang tih leh pahin a pen chu a khawng ri karh karh a, kei pawhin thuthlukna siam mai dan ka hriat lo vangin ka chhang mai thei lo. Ka hotel ah pawh ka buai lai tak lo ni ve zel nen lua hai duh khawp mai. Pi, hmu duh chen awm a, ka lo luh tir dawn em ni? Anita-i min rawn biak takah chuan hawi chhuakin kawngkhar lam chu ka thlek a, thutkhawmna atanga lan theih chiah lo vangin ka hmu thei mai lo. Tunge tiin Anitai chu ka zawt let a, ka ban a sana ka en chuan dar 11 leh minute 33 a ni. Andrea intia a thianpa ka nia ti a rawn tih leh rual chuan ka che phut a, mahse kei ai che rang zawk an awm. I hman lo, Zodinpuia'n min pawt thut hnawk pa tih rual chuan ka melh hrawk a. Anitai pawh intihngaihna a hre lo nge la ding reng a, Min thlah rawh, engei hriat a Zodinpui ka tih that takah chuan Andrea chu a rawn lang hlawl a. A hmel a hlauhthawnna chu ka hmu nghal. Nu nui tha maw? Zodinpuia nen min melh chung chuan a ti a. Chinese a hman avangin Zodinpuia chuan a hrethiam dawn lo tih ka hria. Mahse, ka kut a vawnna erawh la thlah duh hauh lo thung. Aw tha e, hetai ngei rawn tih. Ka ti ringawt a, ka tawngkam ve reng a nih avangin ani pawhin ngaihkhat a ngai tawh ang. Naktukah ka haw tawh dawn, nizanah pawh ka hrilh che kha nui vur vur chunga tih chuan Eng emaw beisei nei tih ka hria. Ka rawn inrawlh chu a pawi ka ti, mahse hna kan nei a. Khawiah mah kal chhuak hman lo, Zodinpuia'n Andrea melh chunga tih chuan ka kut chu laksawn ka tum a, a lo vuan nghet lo nge, ka la sawn thei tawh lo. Lo inrawlh ve suh, Andrea thu rawh, haw hmai va tum ve ka tih chuan ani pawh thuin a nui leh vur vur thin chu ka hrethiam lo. Hei hi tirawi pasal chu Stephen-a nen chuan an zia danglam hmel hle mai tiin Zodinpuia chu melh zuk a, ka inhmelhriat tir lawk loh vang nge Andrea bawk chuan a kut phar chhuah pahin, Hello, Andrea ka nia, Bangkok ah hei Nunu nen hian ka inkawm thin a, pasal a nei tih ka lo hria, kan inhmuh chu ka lawm e fel fai thlap hian a ti a. Zodinpuia lah chu intiang emaw kual velin a chibai dawn lo emaw tih hnuah chibai loh aiah tih ni awm tawk lekin a chibai a, A induh lutuk chu ka ngei ngawih ngawih a ni. Naktukah ka kir tawh dawn sia zanin chu dinner kan ei chhuak dawn a mi ka lo ti a. Thian dangte pawhin min thlah ve an duh a, Remi tih chuan. Nunui hi lo kal tir ve la, i peih chuan nangmah pawh lo tel thei la chu duhthusam. Tia min nuih sakin Zodinpuia bawk chu en leh a. Ka thian tha em em leh Bangkok ah chuan ka belh ve ber a nia, ka kal ngei ngei dawn hi ni tawp. Mipa smart leh polite tak a ni a, Zodinpuia dil thlap danah pawh hian a lang vekin ka hria. Andre, ka lo kal ang, mahse hna ka tih zawh phawt angai ka ti a, Zodinpuia'n min melh la chu en pawh ka en lo. Awle dar sarih ah kan inhmu dawn nia. Thianah nang pawh aw tih leh chhuah rual a, a tu mah mah chu kan inbe zawm lo chiang kher mai. Tlai lam dar nga rik dawnah kan zo fel thei a, Pu Hlira lehkha pek let ngai awm avangin Zodinpuia a kal mek thung.